Ramhuai chenchilh dil ṭih bai awm. Mizoramah tiang hi a awm ve an tih chu maw? Ziaktu Sangte chhakchhuak val. Africa rama hnam mawl Bavenda an tih ho chenna South Africa rama Johannesburg khawpui leh Transvaal bial hmar lama awm ramngaw dur khup mai kara dil huaisar tak mai pakhat khuan chanchin maksak tak tak a ngah hle mai a. He dil ah hian Mutali lui an tih chu a luang lut hum hum bawk a, mahse theih tawp chuan zawn ngial pawhin tumahin a luan chhuahna an la hmu chhuak lo reng reng a ni. Lei hnuai kawrawngah tui chu a lut thla zel a ni ang e tih chu ngaihdan tlang lawn tak a ni a, mahse hei pawh hi finfiah a ni ta chuang lo. Eng emaw chang phei chuan he dil tui hi tui finriat ang maiin a fawn hlup hlup thin lehnghal a. Hetia tui a fawn chang hian thlifim tak ngial pawh a thaw eih bawk si lo va, thil mak ve tak chu a ni. Bavenda ho ngaihdan chuan he dila tui hi khawiah mah lak sawn a thiang lo a, ram dang atanga finfiah tura rawn kal te leh ram vak mite pawhin a tui an thal a, lak sawn an tum hian maksak tak takin an thi ziah a ni, an ti a. Dutch mi pakhat Jacob van Blerch an tih chuan chu dil huai nei an tih mai chu han dai chhin a, amah a thil mak awm an tih te chu finfiah tum ta tlat mai pek alawm mawle. Bavenda ho ina dai miah lo tur leh a bul hnaiah pawh kal lo tura an ngen lawm lawm pawhin a luhlul a chhuah a, a va kal hnai a, tuiah te chuan lungtum a vawm lut bawr bawr a. A nghawng thlengin a dai a, huai nei tiin heng mimawl lungrun ho hian an sawi hrang nasa che chu a ni si a, a at thlak lu lai mang teh tak emaw tiin a nui tlawr tlawr a, tichuan fiamthu thawh nana hmang pah chung zelin a hawsan ta a. Nimahsela ngai teh heti hi a ni a, chutia Bavenda ho dil serh a va chil phul tak hnu ninga a han liam leh chiah chuan thil mak tak mai a lo thleng a, zinga a han tho chu a a ta bual bual mai a, tunge a nih a khawi lam atanga rawn chawr chhuak nge a nih pawh a inhre tawh lo va, mahse a tukah chuan tlemin a zia awm ta deuh a, engtin tin emawni a chenna khua vak thleng hram a ni awm e. Thil vawt tak eng emaw hian a ngal rekah zem tlat ni hian a inhria a, enge hlauh pawh inhre chuang lovin a thlabar em em reng a. A chang leh a han tlan chhe vei thul. A chanchin hria mi pakhat Hendricks pawhin finfiah ve reng reng a tum ta a. Chu dil ral lehlamah chuan lawngleng a inkarkai a tum ve ta mauh mai bawk a. Dil lai hawl vel a thlen thlengin Bavenda ho chuan an thlir thap a, mahse vawi leh khatah lawngleng chawpin a khuang cher bo ta hmiah mai a, dilah chuan a tla pil han ti dawn se an en reng lai a bo ta thut a ni bawk si a, vawi leh khatah a ral ta daih a ni ber mai awm e. A ngaihna hre lo leh thlabar zetin an hawi hai nasa ta mai a, chuta tang phei chuan huai nei ngeia an ngaihna chu a zual phah ta sauh sauh bawk a. He dil tih bai awm tak leh tumah vakina an tlawh pawh ngam loh leh a hming sawi rik ringawt pawh an tih khai em em hi Bavenda hnam ho chuan Fanduzi tiin an vuah a. Tun hma kum za dawn lai liam tawhah khan he dil kamah hian dil huai tlawn lungawina atan mihringin an inthawi thin a, mahse sap hoin mihring hmanga an inthawina chu an khapsak ta a ni. Mahse, heti chung hian tun hnu thlengin khawkheng rei deuh hlek leh furtui lian nasa leh mang anna an tawh changin an la inthawi zeuh zeuh reng tho a ni. Chuti taka dil hmingthang leh huaisar chu a hmun ngei a fiah tumin leh dil tui hnim hnah te a hmunah zir chiang turin Professor Harry Burnside leh a thianpa William Thacker nen thil exam-na hmanraw chi hrang hrang nen dil chu an pan ve ta a. Bur chi hrang hrang plastic a siam te hlum leh glass hmanga siam te an keng teuh bawk a, mahse chu dil awmna lama hruaitu tur chu tumah an hmu zo ta tlat lo va, he dil hian mihring te tlawh pawh a duh lo va, chuvang chuan a hming sawi rik ringawt pawh an ṭih khai em em a, a bula kal ringawt pawh thihna ni ngeia an ngaih avangin an huphurh ngawih ngawih tawh mai a ni. Chu bakah heng lai hmunah hian khawmual kaikuang leh saphai bakah rul hlauhawm chi hrang hrang an tam em em bawk. A lan dan mai chuan dil pangngai ve mai ni hian a lang a, a bul vel chu ngawi dur khup maiin a hual vel bawk a, a reh vung vung mai a, nungcha hram thawm tak ngial pawh hriat tur a awm lo. Professor Burnside-a thian dun chu hruaitu nei lovin eng tin tin emaw chumi hmun chu an thleng ve ta hlawl mai a. An han innghat fel a, Burnside chuan a kut zawng chal chu dil tuiah chiahin a han liak chhin a, tui thip hlur ni mai hian a hria a. An um kenah te chuan tui chu an ti khat vek a, hnim hnah chi hrang hrang te an lak hnuah chuan kir leh mai an tum ta a. Mahse, thui an kal hmain khuain a rawn thim hnan ta mai si a, tichuan kawng lakah riah buk an sual ta a ni. Zan khuain hla taka Bavenda hnam mawl ho awm tual mai chhem pah a an inthawina khuang ri tih mai loh chu thawm engmah hriat tur awm loin a reh tlawk tlawk mai a, nungcha hram tak ngial pawh hriat tur a awm hek lo. An tui dahna bur te chu an check fel vek a, a him ngei a ni tih an hriat hnuah an kal chau bawk a, ngaihngam takin an muhil zui ta a. A tuk zingah an han harh a, an tui dahna um an han en leh chuan a chhin chu inhawng miah si lovin a chhunga an dil tui dah zawng zawng chu a lo kang fai vek mai a. Bavenda ho ina chu dil tui chu a huaiin khawiah mah laksawn a phal lo an tih kha an hre chhuak uai uai a. Chu dil huai chuan an sawi ang ngeiin laksawn a rem ti lo tak tak pawh a ni mahna. Dilah chuan va kir leh a, va lak leh ngat an duh rum rum a. Mahse, an kal thui tawh em avang leh an chauh tawh bakah hlauhna eng emaw tak hian a rawn zem tak avangin tuivala leh tura kir leh chu an ngam ta lo va, hnim hnah eng eng emaw chauh haw nen an haw ta a. Chumi hnu rei lo te ah chuan doctor thiam ber ber te pawhin a eng natna ber nge tih an hriatthiam theih miah lovin Professor Burnside-a chu a na ta chiam mai a. A natna chu a mak sakin a changin a tap a, a changin za em emin a nui uar uar a, a chang chuan pangngai takin a awm a. Rei lo te ah mi zia chu inthlak zung zung mai a, a changin dam takin a rawn tho chhuak a, rei lo te ah na tak tuarin a vial leh ngawl ngawl thin thung a, rei vak lovah a thi ta nge nge a. A taksa chu doctor te pawhin ngun takin an exam vek a, a thih hnuah pawh a ruang an postmortem vek bawk a, mahse a natna leh a thih chhan ber chu eng nge tih an hre thei chuang hauh lo. Pumpui ulcer erawh chhe te a nei a, chu chu a thih chhanah an puh thlu ta ber a ni. Mahse a nat lai khan pumna erawh chu a sawi miah lo thung. A thianpa Thekara chuan an hnim hnah lak te kha laboratory-ah finfiah turin a va dah a. Mahse, ani pawh chu rei lo teah a vun a rawn chuar ta vak a. A hmuh lai ngeiin a sam te chu a rawn tuak a, a vun a phu hlip vak bawk a. Ni rei lo te chhungin putar upa tawh tak ang chiin a vun te chu zurin a chuar ta vak mai a. Rei lo teah a ramvahna hmunah lui pakhat kamah a ruang chhar a ni ta a ni. Fanduzi dil hi Bavinda hote chuan an sakhua nena inzawmna nghet tak neiin an ring tlat a. Naute an neih pawhin he dil kamah ngei hian puithiamin inthawina serh leh sang urhsun taka hmanpui thin a ni. Heng hnamte hi inbual leh intihfai an peih ve viau mai a, mahse he dilah kher kher hi chuan an kut hmawr tak ngial pawh an tihuh ngam lo a ni. Tun thlengin khu dil khuan a ropuina leh maksakna chu mihringte finfiah theih rual lovin a la hum ta tlat a ni. Mizoramah pawh Troy tlang chhip khawi laiah emaw khian dil maksak tak, dil inthup an tih chu a awm a ni awm e. Ral khat deuh hlek atanga en chuan dil ang chian a lang a, lunga an vawm pawhin tui a per chuai chuai a. Mahse, a hmunah an va kal a, A tui an han thal dawn erawh chuan chirh dup hmun mai mai niin an va hmu thin bawk a, tui thal tur a awm miah lo va, thingkung atanga an han en erawh chuan dil dik tak a ni bawk si. Chutiang chanchin chu pasal tha thenkhatin an sawi ve thin a ni. Tun thleng hian finfiahna tak tak erawh a la awm chuang lo a ni awm e.